man lai in India rama emperor ro pui tak Akbaran ro re lai in voi khat chu classic lai hian Akbar le Birbal ate le khonbol tle mazong dil kianga kalin chuta chuan an chola Akbar chu dil kama chuan kalin akut le ke asila chu dil tui chu fur tuyang in alo vot vur maya chutia ai sil lai chuan thil dang dai takhi ril ruwa alo luta heti hian atong chok ta ni tupo ngonga chin chia pila zangkhua he vur tuyang maya vot vur mai tuya ding thei chu rangka chak poisa singa kape ang atia Birbal chuan anena lal ber za tu ma hetiang ang vur tui vo a vot vur maya hian zangkhua in andam khu chuak zo lawang aul samlai hian tidang lam le ro tina nge na ma se Akbar chuan nilave kasoi ka thak dang lam thei to lo atitlata chutia Akbar thu sei chu hindu pui thiam re thei tak hian alo hria alo in ngei to bui hle maya kati chuan kathi mai theya chuti ni lo zongin jing thlanga kalodam chuak theita ani chuan kan chung pu chuan rangka chak poisa singa kan nei don ani tin nasa takin alo in ngei tua an lampan chuan akal ta a Akbar hena chuan olal ber za ithu puan kha titurin kaloin buat sei vek to ani atia Akbar chuan hena a thae veng tu mi pahnih ka danga thu hetu ani nga lang atia chuti chuan chu hindu pui thiam chu dil vur tuyang mai vota chuan ein chia ta veng tu pahnih an da boka hindu pui thiam re thei tak chu dil tui vur tui wa vot vur maya chuan zangkhua in ein chia ta ni jing alo nia ni alo chhuah chuan tui chhunga tangin alo chhuaka veng tu te hena chuan veng tu teu khongai takin lal ber hena min khuai ro atia veng tu te chuan lal ber chen na chuan an khuai ta ani chuan Akbar hena olal ber dil chhuwa khan zangkhua in ka ani atia ama veng tu te po chuan lal ber za kha mi in asoi kha thudik ani an lo ti boka Akbar chuan thae katia mangnge khan rangka chak poisa singa chu ero atia ma se khonbol zinga mi chuan rangka chak poisa tam tak mai a handong tur chu I sikin aloin rot vata pui thiam hena chuan eng tiang chi in nge za nai min hril ro tin azota ani chuan chutiang hril tur cheu chuan ka in pe renge zangkhua in tui chunga ko rengani tin na changa ani chuan eng thile motal ENM tin azota pui thiam chuan ene achang chuan lal in atanga eng lo lang chu ka thlir thin atia khonbol chuan chu thil tak chu ni lal ber chen na in atanga eng lo chuak chuan atilum che ni iti tur ilen kim lo chu wangin ilo man don tu chu idong thei lovang ati tlatlat maya he thil hi thil dik lo tak mai ani ti chu hrangang chungin lal ber chuan pui thiam chungchang chu ati fel sakin asoi fe sakdan angai tu chuak thei si lawa Birbal ero chuan kha ri thei tak main alom man lak tur kha kalak tir le nge yang tia ngai tu in thu atiam ta ni nerei lo te aral nu chuan Birbal chuan Akbar le rorel tu then khat te chu chalui kiel pui turin asoma chuti chuan Akbar le rorel tu te chuan chai tu chu an kak ta thap maya dakar hi an kha nuwa po lang ngei poin chai tur mel reng alam mulawa Akbar chuan Birbal kan rial tram hle to ni engwai nge min thuti reng ni atia Birbal chuan anena chachum tuin achum re mani atia darka thum lai an nga nu po chuan chai tu reng ala si lo anril atram tak zek to
akbara chuan birbal hena icha chhum tu chuan choi apei ma chu engtiare nge ni a irin athia birbal chuan hena lo kalula yen tlang tiang u athia birbal chuan lal le ro rel tu chu a in tung lama chuan a hruaya chuta chuan chachhum na bel thing zara in khai a hnuai le atanga thing tua an hmu a meial chuan bel mong po a hat hliau phat deuh silo chung a hat hmu chuan birbal thil tih dan chu mak an ti hle a akbara chuan thinrim takin birbal hena a mak lutuk eng thil a thlak lutuk nge ni ta eng tiangin nge bel khi a hliau sat theang a ti a birbal chuan eng fai nge thei lawang mire thei tak po kha lal in atanga eng lo chuakin mel tam tak a hla atanga a en ringot poa a ti lom thei chuan eng vai nge bel po khi fitlem te hla atangin meial chuan a hliau sat thei lawang ti na changa akbara chu noi hua ho chungin birbal i thil tum chu ka hria e ro rel na hmuna kan thlen vele kha mire thei tak nena khan lawman chu pedonia tunai ro chuan kan ril atram tak zet ani atia birbal chuan lal ber za hun rei tak ril drama ko tir cheu hi poi ka thi tak zet ani tuna tanga hun rei lo te a chei tur chu pei aniang atia chu minute lai alo thlen chuan lal ber chuan hindu pui thiam ra thei tak mai chu ro rel nei na akova alo man ron tu chu apeta ni hindu pui thiam chuan olal ber za ingel nein ivadik thin tak em tin lo takin lo man chu alata ni tum khat le chu akbar le a khon bol te ro rel na an thu khom lain fakter tu pakhat hian akbar chu leile van zong zonga ro rel tu pathian ai poin ro pui zo kani ti thu ran thrila akbar chuan chu fakna chu rei tak chu ngai tuin ril ruwa renga engkonga hian nge pathian aya karo pui na zok niang o ti in angai tu na samaya ama mai chuan chu zo na chu a chang thei de si lawa chu chuan a khon bol te a ko khoma an ne na pathian aya ro pui zo ka min nga yem chuti ni sela engkonga hian nge pathian aya karo pui zo na ti in zo ta pakhat chuan eng tin nge ka chanango ti in angai tu na samaya pakhat le chuan eng vai nge hetiang ang hi mihring te hena azo a tu hian nge mo hetiang kher hril chu le tin lo pei tu me boka pakhat dang le chuan eng tin nge lal berlom na turin chu zo na chu ka chanango dot tal poin eng tin nge ka chanang tin alo ngai tu na samai boka akbar chuan a chan na beisea midang zong chu en kwal dan poin chang tu re a hmu zo lawa birbal lam lo hoin birbal pathian ai ro pui zo ka min nga yem thu de create ka du ani ati a birbal chuan olal ber vai ngei phak ba ki ngei tu boy thin ni ma se ro pui lo bi klave ti na changa akbar chuan mi fak der do nem ni ati a birbal chuan lal ber za fak der don love ma se eng kima chuan pathian ain iro pui katilo thil pakhatai ro pathianin ati theilo chu iti thei chiang ani idu chuan ikhuata hi mi tu po idu angin inot chuak theini ma se leile van ro rel tu pathian chuan aramata khoya nge ano chu theang khoi hun po hi ram anisia chu chuan olal ber kathil soi kha ati fia them atia angbar chu lim takin anoi hok khoka lim takin birbal hena chuan birbal itidik chiani ifin nale ithil ti hian commitment hi atinuamin mitilom em thin ani atita